Tun tum chu ka rilruah thil pakhat rawn lang lian dak mai a awm a, natna leh hreawmna te kan tawk nasa a, mihring kan ni a, na thei kan ni a, damlo thei kan ni a, lungngai thei kan ni a, thihna te pawh tawk thei kan ni a, phurrit hrang hrang tawk thei kan ni a. Chuvang chuan tun tumah chuan lungngaihna leh hreawmna hi Pathian min kohna a ni thei angem? Harsatna leh manganna te, natna te hmang hian Pathian hian a fate hi a ko thin reng em tih ngaihtuah ho tum leh ila a tha awm e. Isua Krista khan he khawvel a fan lai khan damlo tam tak a ti dam a ni tih kan hria a, mitdel mitdel ti var a, Lazara thi tawh hnu te pawh kha kai tho a phar te ti thianghlim a, chuta Isua Krista thil tih mak te zinga mi pakhat chu kan chhiar lawk ang e. Chanchin tha Zohana ziak bung kuana chang khatna atang hian ka chhiar anga remchangah kan tawp dawn nia. Tin, Isuan a kal pahin a pian tir ata mitdel pakhat a hmu a, tin a zirtir ten a hnenah, Rabbi, mitdel sa a a pian hi tu in nge thil ti sual? He mi hian nge a nu leh a pa in an ti a, an zawt a. Isuan, He mi hian a ti sual hek lo. A nu leh a pa in an ti sual hek lo. Pathian hnathawh a chunga a lanna tur a nih zawk hi. Chhun a nih laiin mi tirtu hna kan thawk tur a ni. Zan a nih dawn tak hi. Chumi hunah chuan tuman hna an thawk thei lovang. Khawvela ka awm chhungin khawvel entu ka ni, a ti a, a chhang a. Chutianga a sawi zawh chuan leiah chil a chhak a, chil chuanin hlum a siam a, Tin hlum chu a mitah a hnawih a, tin a hnenah, Silawm dilah va sil rawh a ti a. Silawm chu tirh tihna a ni. Tin a va kal a, a sil a, mit varin a lo haw leh ta a. Isua Krista khan mitdel pakhat kha a hmu a, a piantir atanga mitdel a ni a. A zirtirten He mi hian nge thil tisual a nu leh a pa in eng ati nge mit a del tir an zawt a, Isua khan thil a tisual lo a nu leh a pa pawhin a tisual lo tiin a lo chhang a ni tih heti lai hian kan hmu a, Isuan a ti dam zui ta a ni tih kha kan hmu thei bawk a ni. Tunah harsatna i tawk mek a ni maithei a, bawrhsawmna in a tlak buak che pawh a ni maithei a, Engvangin nge i dam loh reng bik? Engvangin nge inchhungkua in hlim loh reng bik a? Engati nge phurrit hian a delh reng bik che le? I inzawt thin a, Enge ka tihsual? Kan chhungkua hian tihsual kan nei em ni? Kan chhungkua hian thil dik lo tih kan nei kan lo nei reng em ni? Kan nupa kar khi tlat thin te hi engati nge le tih te pawhin rilru ngaihtuahna tam tak in lo seng tawh ngeiin ka ring a. I nuna harsatna tam tak rawn thlengah khan a chhan chhui chhuah tumin i buai ve fo thinin ka ring bawk a. Tin, chutih mek lai chuan mi tam tak i hnenah lo kalin emaw i thian tha te leh inchhungte ngei pawhin i dam lohna kha i harsatna tawh chhan kha i sual lutuk a, Pathian kohna che a nih kha tih te pawhin an hrilh mai thei che a ni. Natna khuma i mu a, hrehawm takin i awm a, i natchhan kha chu eng pawh ni rawh se. Malaria vang a ni thei a, hnaithawh nasat lutuk avangin i chau pawh a ni thei a, zu i in avangin Hepatitis te pawh i lo vei ni mai thei a, drugs i tih nasat tawh avangin i lo obsess tawh te pawh kha a ni mai thei a, a enga pawh ni rawh se, accident i tawh avangin hliam te pawh i lo tuar a ni mai thei bawk a ni. Engvang pawhin ni sela tunah i lo dam lo ta a kan ti ange awlsam zawngin natna khumah i lo mu ta a. Tichuan, i thian tha te, i chhungte, i nu leh i pa te emaw an lo kal a, emaw in thenawm te, in kohhrana rawngbawltu te emaw, Pathian mi tute emaw an lo kal a. Pathian in a kohna che a nih hi. Pathian lam i hawi ngai lo va, Pathian duh loh zawngin rei tak i lo awm tawh a, thi maithei dinhmun a i awm a, mahse Pathianin i nunna a la zuah sak tlat che a, Pathian kohna che a nih hi a lamah kir la, Pathian au rawh an ti tawh che in ka ring a. Tin, nangmah ngei pawh khan midangte pawh kha i lo hrilh ve mai thei bawk a ni ka tih ang pawh khan i sual vang a nih kha, Pathian kohna che a nih kha, inlam let la Pathian hnen lam hawi rawh tih te pawhin fuihna thu that hmel deuh deuh kha i lo dawng ve tawh mai thei a ni. Amaherawhchu Pathian hian chutiang chuan ro a rel ngai lo tih hi kan ngaihtuah ngai em aw? I sual avanga tuar tur ni ta la. Tu? Tunah ni lo hian hmanah i dam lo daih tawh ang. I sual tirh te khan in a daih tawh ang. Pathian hian natna hmangin emaw hreawmna hmangin emaw kohkir duh tak tak che ni sela, hetia natna khuma i mut reng hma hian a kohkir daih tawh che in i ring em? Natna khuma chau deuha mut hnua inkoh te chu a tlai mah mai ti ve lo maw? Pathian hian ko duh tak tak che ni sela, hreawmna hmanga au harh tur che ni sela, a tan pawh i tangkai ve theih hun lai a hma deuh hlek khan lo koh awm tak che kha niin i hre ve lo maw? Thisen inpek reng tawh hnua inkoh te hi eng nge maw awmzia awm ang le? Ka unau i ngaihtuah ngai em chu lai kar chu? Nia, i ngaihtuahna a lut lo mai thei a ni. Chanchin tha Zohana ziak ve khi kan chhiar leh lawk ang e. Chanchin tha Zohana ziak bung thum chang sawm parukna chuan Pathianin khawvel a hmangaih em em a, chutichuan a fapa mal neih chhun a pe a, amah chu tu pawh a ring apiang an boral lova, chatuan a nunna an neih zawk nan. Khawvel thiam loh chantir turin Pathianin a fa khawvelah a tir lo. Khawvel amah avanga an dam theihna turin a tir a ni zawk e. Pathian hian Isua Krista hi nangmah tina tur che leh i thil tih sual avanga i dam chhung la la a thiam loh chantir che a, natna leh hrehawmna tawh tir tur chein a lo tir lo. Isua Krista chu i damna, Isua Krista chu i hlimna, Isua Krista chu i hriselna ni turin Pathian hian khawvelah a lo tir zawk asin. Ka unau natna khuma i mu kha. Isua Kristan a phal reng reng lo, Pathian hian a phal reng reng lo. Hreawmna hmanga koh che kha Pathian duh dan a ni lo. Hmanah khan i hrisel that lai khan a ko daih tawh che. I haider lui mai mai zawk a nih kha. Malsawmna i duna i hlim em em lai leh khawvel nuam ti taka i chen lai khan Pathian chuan a ko daih tawh che a. Natna leh hreawmna i tawh hnu khan a au thar miah lo che tih hi tunah hian ka sawi duh tlat a ni. Tuna i hreawmna tawrh kha Pathian kohna che a ni lo tih hi fiah takin lo hmu phawt mai rawh. Tumkhat chu ka inchhungah pa pakhat hi mang ang deuhin a lo lut a. Damlo inleng ka nei nual a, Pathian ropuina tur ni sela. Tah chuan eng nge ni ta ka ti a, khawngaih takin kan khuaah lo kal lawk mai teh, ka mang ang tawh e mai tih ngaihna ka hre lo ni hi a ti a. A ni maw eng nge thil awmzia ka ti a, inleng dang te pawh khan a thu a, ka nupui a dam lo a, tha lo viau mai a, damdawiin atangin beidawngin kan inla chhuak a, hmunpui lam pan turin min ti a, a natna an hmu chhuak hlei thei chiah lo va, an bei a dawng a ni an ti a. Tichuan inah kan han hawng a, hmunpui lam pan tuma kan inbuatsaih lai mekin a hma aia zual zawkin a rawn na a, tunah chuan casualty a inphur lut tur pawhin tih ngaihna a awm lo. Kan khawih chet hlek chuan na ti lutuk a awm ngaihna a hre lo. Na chhawkna sang an tih ang chi doctor min chawh te pawn kan injection a, awm ngaihna a hre chuang lo. Tunah pawh hian in ina lo kal hi kan duh reng a, mahse motor a rawn phur turin a tan motor a chuan ngaihna a awm lo, khum atangin a tho thei lo hrim hrim a, khawih pawh kan khawih che ngam lo a ti a. A nih chu mawle aw, ni e lo kal ngei ngai a nih chu ka ti a. Tah chuan amah a biak thei a maw harem ka ti a, a hare amah hrim hrim chu harana hrehawm a tih kha a ni mai a. Amah tak phei chu Pathianah a lawm riau a, a ti a, e ni chu va lawmawm ve le ka ti a. Pathian thlarau duh mi a ni a, a thiante an rawn leng a, tawngtaina te an zia deuh hlek lai te pawh khan an hmang a, a Pathian min kohna a nih hi. Pathianin a rawngbâwl turin min duh a, a thu ka awih lo em a, natna leh hreawmna min rawn thlen a nih hi. Pathian min kohna a nih hi ka tuar thiam lutuk, ka tuar dam thlap a ti a, a nat aiin amah takah chuanin a rilru a dam a ti a, kei chuan engtin maw ti a, a na a, a rilru chu dam a maw? Na hreawm a tia Pathian min kohna a nih hi a tia a lung a awi a maw ka ti a, aw a na hreawm te chu ti teh meuh a mahse Pathian min kohna a ni hi a thu ka awih lova min kohna a ni hi tia a tuar thiam riau a tia. Ka rilru a rawn thawk ta phat a, ngawi rawh. A dam lo chu Pathian kohna niin in hria maw? Nangmah nin tin ngei ngai ka ti a. A kei pawn Pathian kohna a nih ka ring. Thlarau hian a thuam chak ve thin lutuk a, amaherawh chu mihring a nia chak lo ve thin a. Pathian duh dan ang hian Pathianin rawngbâwl tura tih ang hian rawn bawl tawk lo aniang Pathian kohnaah chuan niah chuan kan ngai a ni a ti a. Ngawi rawh, ka lo kal ang. Isua'n chutiangin mi a ko ngai lo. Khuma mu reng tur hian Isua'n tumah a ko lo. A rawngbâwl tura duh nih pawhin rawng an bawl theih hma atang tawhin a hma daih khan rawng an bawl theih hma an bawl theih lai khan Min ko daih tawh, a ko daih tawh zawk. Tuna ana chu Pathian kohna a ni lo reng reng. Khum atanga zawn thlak pawh theih loh, kawih leh pawh ngam loh khawp ana lawm em em ai ka lo kal ang. Pathian kohna a ni lo tawp kha ka chu. A Bible thu nen pawh inmil lo. Pathian in khawvel a hmangaih em em a chuti chuan a fapa mal neih chhun a pe a. Mi tu pawh a ring apiang an boral lo a, chatuan a nunna an neih zawk nan a tia. Ka lo kal dawn nia ka ti a. Damlo dangte ka tawngtai zawh hnu chuan kan inzui ta a, an khaw lam pan chuan kan kal ta a. Tah chuan an inah kan han lut a khumah hreawm ti em em in a lo mu a. I ha rem i biak thei em ka ti a, ha re a ti a. Hreawm viau em khawi lai nge na ber ka ti a. Aaa na lai ber pawh ka sawi thei lo, ka na vek ka pumpui hian a ti a, tawng pawh harsat a. Hei in pan min lo hrilh a, Pathian kohna ah a ngai a, amah tak chuan a tuar thiam riau a ti che, i tuar thiam riau mi ka ti a. A ana hi chu hrehawm ka ti ve reng a, mahse ania Pathian min kohna niin ka hria ka tuar thiam riau a ti a. Umm chuvang tak chuan chumi tawngkam avanga tunah pawh ngai pawimawh leh zual che ka nia ka rawn kal a. Pathian kohna che a ni lo tih hi ring phawt rawh. Pathianin khum bet turin tumah a ko ngai lo. Khumai bea in na hreawm i tawrh hrep hnua pian thar chauh kha enge awmzia awm? Umm a ni lo. I sual avanga hrem tur che ni sela hman a hmanah khan tun aina hian in a tawh mai thei ni. I nulat lai khan in na fe tawh a ngaihdam tawh lo mai thei. In inneih hnuah pawh hian i sual avanga hrem tur che ni sela hremna tur hun che tam lutuk. Tunah Pathian min kohna te i ti mai mai. A ni lo, Pathian hian a damna kan dil anga, Isua Krista hmingin tihdam i ni ang ka ti a, ka lawm viau ang chutiang a nih chuan a ti a, tah chuan tawngtaina te ka hmang ta a. Ka tawngtai zawh chuan Nazareth Isua Krista hmingin thu ka pe che, khum atang khan tho rawh. Ina zawng zawng kha Isua Krista tih a ni lo a, Pathian tih a ni lo tih i hriat chian theihna turin tho rawh khum atang khan i dam tawh e ka ti a. An pa khan kai tho tum a, kai tho suh, a tho thei khum atangin tho rawh se ka ti a. Tah chuan khum atang chuan nat inring deuhin a rawn inbeng khalh a, nat la tum deuhin tho rawh tho rawh i tho thei kha ka ti a. Pathian tih nat che ni lo tih i hriat theihna turin tho nghal rawh khum atang khan. Kha kha chu Satan a ti nia, Pathian ti ni lo ka ti a. Tah chuan khum atang chuan a tho a, va han nuam tak em a ti a. Choka lamah a tlan chhuak, sitting room ah a tlan phei a tikhan hlim deuhin kan inkawm zui a kan titi a. Damdawiin atanga beidawng a inla chhuak, hmunpui lam pan tura an tih tawh, a na a hma aia nasa zawk a rawn chhuak leh motor pawh an phurh ngam loh khan chaw ka chhum kep ang che, chaw ei nghal rawh tia hlim deuhin eirawng a bawl a, chu nu eirawng bawl sa chu chumi tlaiah chuan chhungkuain an kil ho a, kei Pathian chhiahhlawh nep ber mai leh ṭawmkai lo ber mai pawh chu an chhungkaw zingah chawhlui ka kil ve ta a ni. Isua Krista chu fakin awm rawh se. Amen. Ka unau, i chauh chhan kha Isua ni lo. Isua Krista hian i sual em avangin a hrem che, a ko che ni reng reng lo tih hi hre rawh. Tah chuan Setana tihna che ni tih inhria la, Isua Krista hming lam chungin nangma nunah khan hei hi Setana hnathawh a ni, ka hneh tur a ni tiin chakna thar lo inpe la, Isua Krista Lo bel tlat rawh tih kha ka sawi duh a ni. Hla pakhat ka huat deuh a awm ka ti thin a, a ka haw tak tak phei chu a ni chuang lo a. Eh, Pathian thu chu pawnpui ang deuh a nia, pawhna lam apiang a tlin a, tiang deuh hian fakna hla pawh hi pawnpui ang a nihna lai chen hi a awm ve a. Keiman kan pawt sawi ta. Hla pakhat ka sak that duh miah lo a awm a, chu hla chu Ka tawrh hi Lalpan a phal vui thei ka ni lo tih hla hi ka ti thin a. I chu ka sawi mai thin ti hian ka tawrh hi Lalpan a phal lo a, vui thei pawh ka ni. Ka tawrh phal ni se Isua Krista hian Bethlehem bawngin tlawm a rawn thleng lo vang a, Vuak thitlianin a awm lo ang a, hling lukhum khum tirin a awm bawk lovang tih hi ka rin dan a nia. Ka tawrh hi Pathian hian phalin hrem hmuna ka tlak leh ka dam lai la la pawh a, hrehawm ka tawrh hi Pathian hian phal ni sela, Kraws-a Isua Krista hi khen beiin a awm ka ring thei lo reng reng. Chuvang chuan kei chu ka tawrh hi Lalpan a phal lo ka ti tlat zel a. Vui thei ka ni lo han tih phei chu vui thei ka ni. Mihring ve tho kha ka nia, hritlang awmna thei ka nia, mahni lawk pawh hna ka thawk nasa leh lutuk a. Ka hnungzang tihrawl tha hi a duar hi tih chah hi ka ching a, ka hnathawk hi ka indim thiam lo a. Tah chuan chawlhkar khat dawn hna pawh thawk hlei thei lo a, ka awm hahdam a lo tul a, Lalpa a buai thlak lutuk. Dam lo thei ka ni lo hrim hrim, tisa ei leh bar zawnna kawngah ka theih tawp a hna ka thaw ngai ka tan a ngai bawk sia. I fate dam lo rawngbâwl sak an ngai bawk sia, ka dam lo hman lo a nia, ka tia ka nuvui hluam hluam a. Pathian hi chu a tha ngawt mai. Damdawi mum khat pawh ei loin Pathianin damna min pe leh ta a. Tihian tunah pawh hian chumi ka hnung na avanga harsatna ka tawh hnua sermon ka buatsaih hmasa ber ni leh turin ka taksa min ti chak chho leh ta a. Vui hluam hluam hi nuam ka ti a. Lalpa i fa ka ni a, Isua Krista min pe tawh a. Ka tawrh ai tuar tur Isua Krista min pek hnuah hian ka na dawn tawh lo Lalpa min ti dam rawh. Chu chu ka tawngtaina a ni thin. Ka unau tun tumah pawh khan Isua Krista Pathianin a pek tawh hnuah Isua Krista ni tawrh ai zawng zawng a tawrh tawh hnuah hian Pathian hnenah damna lo dil la, Pathian kohna che ni lo tih hre chungin Satan a lo haw tlat zel ang che. Tichuan Isua Krista hnen lampangah Damna kan dil anga kan beisei anga Pathian ropuina turin tihdamin kan awm zel ang tih kha a thara i hriat ve leh ka duh a ni. I na kha, i hrehawmna kha, in chhungkaw hlim lohna kha, in nupa kar khi kha, i fate nen in inkar chhia, harsatna eng pawh rilru thlarau taksa i tawrh kha tu sual vang nge? Tu sual vang mah ni lo Pathian ropuina lan chhuah theihna tura khawvelin a rawn thlen che a nih kha. Setana avanga hriawm leh tur a ni tih ka hria in Isua Krista hnenah damna lo dil zel la, Isua Krista chauh lo bel zel ang che. Harsat hreawmna i hneh theihna turin Lalpan tam takin malsawmin awmpui zel che rawh se. Amen.